Awle hmasa berin hei tuna kan hmuh ang hian school naupang chanchin kan rawn sawi dawn a school naupang hi kan phur thin a thenkhat te chu ke in an kal a school naupang hi in ang vek lo a chuvang chuan kan hriat tur pawimawh te rawn sawi ka tum ang a khawngaihin min lo en sak dawn nia school naupang hi a then chu nu leh pa hnuaia awm te a then chu mi ina awm te a then chu mi pi leh pu enkawlna hnuaia awm te an ni thin a an harsatna hi a inang vek lo a chuvang chuan kan hriat tur pawimawh em em pakhat chu an fate hi sikul kal an hreh em. An kal chak em tih te hi kan hriat a pawimawh. An kal chak lo kal chak lo chang an nei em? Khang te kha lo uk sak tur a ni, ngaihven tur a ni. Engvangin nge school an kal chak lo tih te kha hriat ngei ngei tur a ni. Chuan kan fate hi an ngaihsak em em a, rual awhin an awm palh ang. Rual an thiante thil ei te an i dang tih te an aw dang tih te kan ngaihtuah em em a thenkhat chuanin ih ngaihtuah lem lo a chungte chu ih school naupang sikul ah an kal hreh na chhan hi sikul ah hian ih sum han thawh khawm tur te hei ralna te. A ni leh eng emaw picnic na tur te sawmhnih khat te thawhkhawm tur an tih te hi kan fa te kan tu ten pawisa te min lo dil thei chungah te chuan ka nei lo a ngai lo an tih ringawt te hi changin an lo awm zeuh thin a khang te kha an thian ten an thawhkhawm a anmahni thawh loh an nei hi nuam an ti ngai lo chung te chu an harsatna a ni thin a tin ih form school form kan tih uniform pheikhawk emaw kawr emaw kekawr emaw t-shirt emaw a la nei tha em tih te hi ngaihven tur a ni kan harsa a. Sum leh pai kan nei lo kan tih pawh hian nitin kan u kan kuva eina tur te hi chu kan nei reng thin. Thenkhat phei chuanin tul lo pui pui thil te kan lei thin a, kan fate ngaihven nachang kan hre lo thin a. Heng te hi school naupang school kan kal tir anih chuan ngaihsak tur a ni. Chuan an rawn thlen hian. Eng ang nge vawiina a din hmun, vawiina nuam a ti em, a ti lo em tih te hi ngaihven tur. Thiante nen pawn lo an ti buai thei. Angte kan hriat loh hian harsatna hian lo tawk thei a ni. Chungte chu an fate kan tute hi tlang nel taka min nel theih nan min hlau lo se la, min zah zawk se a tha a, chu chu inpawh takin nu leh pa te hian fate hi kan enkawl a ngai thin a ni. Chuan kan hriat tur chu thenkhat chu mi ina awm te an ni thei a, zirtirtute pawn an hriat tur chu kal hun timing an siam a, lo thlai thet te pawh hi awm thei ka hmu zeuh zeuh thin a, hlan tui luang zawi zawi a thlan dawr dawr te hi an awm a, heng te hi mi ina awm te an ni thei a, tih tur te an la ti a, insuk tur te thil suk tur te an la su a, thleng te an la sil a. Chumi hnua kal te pawh an awm thei. Hang te kha i tlai lutuk tih a hremna lo pek ringawt pawh hi zirtirtute pawh hi an ti lo ila, an harsat nan tlai chhan te kha lo hriat hi a pawimawh em em a. An sawi bak te kha sawi bel tur pawh a tam mai. Chungte chu ih lo hre chhuak ila, lo ngaihven ila, ih kan sawi lo bawk a, sawi tur pawh tak tak a tam ang. Kan fate harsatna hi hriat chhuah ngei ngei tur a ni school. Home nei a ngai lo chu raw? Ngai tho a. Kan tawng mai duh a. Hian school naupang te an harsat lai maw? Nu leh pa ten ngaihven tur an harsatna kha hriatpui a ngai ti vel kha. Channel min lo en sak avangin lawmthu ka rawn sawi e, min lo en sak zel dawn nia.